Mizo stock trader te video tharnen kanon le ta a kan video masa kan crypto versus stocks ti kanon soya lola en lo kan omani chuan hemi video hi in enzo hian lo en nge turin ka ngen tu chewa vuina kan en ho tur chu bank kho sum don dan emo bank kho in hlok na an nei dan ti kan thlir ho don ani chumi ma chuan kan channel tlom tak hi in lo subscribe lo ani chuan khonga in min lo subscribe sakbok ula kan viewers za atanga achan ve hi kan channel subscribe lawan ni tlang puya chu wang chuan khonga in lo subscribe pula he video hi lo like ka midang te bula lo share ve ngei turin kan som du bok chewani tunai khovela chuan bank account nei lo hi kan om to manglawa kan chung kwa ate bera changa alien ber thleng hian bank account kan nei fur to in karing poisa deposit ngai mi lawa bank account hon te po a thei to a chuti khop chuan mi pui hian bank account hi kan hmang tangkai ani mi then khat chuan bank hi poisa da that nan chau emo anti thina ma se hei hi ani lo ani loan kan la theya kan poisa te kan da pung ve thei bokani India rama hian bank tam takan oma chung zinga alien te chu HDFC Bank, Axis Bank, Kotak Bank, State Bank of India, ICICI Bank te hi ani Mizoram Rural Bank emo Regional Bank kan nei lian ber MRB te hi anom ve bokani heng bank ka te hian kan poisa te kan deposita anni in sum don nan an lo mang ta thina ni chu kan clear ho don ani bank kho sum don dan hi chi thumin kan clear ho dona pakhatna chuan loan mang hian bank kho hian an sum dong sa em ya mi puin savings account ani emo fixed deposit ang te a kan poisa deposit hi kum khata true atanga 5% velin apung thin ti kan thachawanga hemi kan poisa deposit ve ki anni chuana aya pung tha in mi an lo puk chhon ti le thina ni personal loan chau ni lo housing loan car loan business loan le adang te hi kum khata 8 to 20% in a pung tlang puya heng mang hian bank hian an lo sum dong ta thina ni omzia chuan kan poisa deposit kha pung claim te in min han pe ve ma se a aya pung hnem zokin an ma ni hlok na turin an lo puk chhon ti le thina ni panina chuan equities stocks kan ti mai a hian bank hian a zong in da lo ma se stock market a kan invest ang bok hian an ni po hian an invest ve thina ni hetiang mang hian sum tam tak kan poisa deposit mang le an mani loan an lak mang khan poisa an dek chuak ve le bokani kan soi to angin stock market hian kum khata average in 14% vel a return theya hemi ani awang hian bank hian poisa an vom lut hem ve don ti chiang rengani apathum na le atop na atan chuan service mang hian ania ATM card an lo encall na mana hian poisa an kat thin ti kan thachawanga account maintenance charge te an kat vele boka late fee sang te an kat le boka heng lo po financial service kan ti mai investment advisory te financial products dang insurance le mutual fund mang hian an sum dong thin bokani khang te kha bank kho sum don dan alo ni ta a kha zong kha vuina kan ron soi thei chu ni sela he video atop thlenga min lo en saka wangin lom thu kan soi mol mola ilo la like lo ani chuan lo like ke ula chuan lo share bok la video danga kanin hmule thap don nia